ole thlir tu te amasa in zawain chebele vek ole tun tuma kan thlir ho tur chu no pangzai thiam che hit mai kha kan thlir ho le don nia teacher day ami kha ania zatham wanlal chan chua mangai ram nuam ti hla ka hai aron sa a hit khop maya mi puilom a hlo viau le ngala comment navel ha kanan en thuak thuaka hei chu nakina ron lar tur ani hi ti tele an du zia te kha tam hle maya chu chu thlir ho na ri ek ho na kan ron nei venga thlir tu te kha ni na thiam in ti ve ngei pok ring a zai rek lu tu kheno pang tei mo chuan khongaya like share kha milo ti sak turin karon som cheu tuna kan lo thlir chho tanang ami pui ho te han za thama an lo ti ve mon lo au ve dur dura I'm ready hey boruak hi angam mel khop maya hetiang ti tur po hian boruak ngam hi chu ngai ve a kong le lama zakzum tan chonin harvia wanga duangina confit thei don lawa chuan hi an school ming hi ka hria so lo chuan CSDC nin ka hria amaro chuan veng an khwa an veng ming takero chu ka hrelem lawa i hria te inom chuan comment section lama han lo soi tur angai la thawme o thlir chho zel phot dang về tlat đồ ruộng ngầm đồ nè Pui đô nè say về riau hey cho thầm hi boruak angam mai ba ka ama hi azai thiam reu khop maya hay hi zai lama kal zel te ni chuanin ka soisol kan ringo alar watang ba ka e tuna tanga boruak an ngam sar to hian chuanin hay ai am puitling da huna chuan an ngai tu om don lo viau ni tikha chiang hle thir zel photang o zai riau
bay lướt tục bay na lướt tục đúng rồi à top te ka mo khar na reu tlat ole jothama ikal zel na du sakna kan hlan che a zai lam te hilo ban san no la chuan school kalna te mal som na dong zel la mi fel tak puitling fel tak ni turin du sakna kan hlan bok che ole thlir tu te in zava in mang tha le phot ule